pasal tha lian puya bung somni le palina par chumalu khai chungin sang chuma khwa chu an panding tawang fanga alawak tolo bok nen an thleng thuaya zanlai ar akhwan pela chuan khokhot chuwa chuan zanlai thlipim chu in chem tirin an han hoi vela bandum polrui mai kara sorthlapui lo eng wo mai te chum rang je sang lo in phandir mai kara lungtileng tok chia bandum pol lo lang le zau thin te po chu lungleng mi tan chuan ngai luata lawang tra zai ka rel le thin tina tham ania ma se chung tlangwal te chuan lungleng soiman ani tlat lo an thlan adai deuh nu chuan lalin lampan chuan an kal le ta a zan chu reito viau ma sela an thimrim na chuan chol zai reng a rel tir theilawani malampanin hoisen takin ha aya ha ti in apa chan chuak tur chuan lalin kongka loin khar thiap chu an han phi sok maya lalin arin om thei ang pera an siam mani se chim thlipuin bashakhur alen khai kup an tiani lom ni lian pui tona atang thei gang lo chu ni e aban lem chop chuan akaw tiar maya kongkhare ro kota chuan an the thlavok mai chutia thom aron rik ta ka chuan lalinami ho chu an phuna sa in an thorang kher mai lalinami ti lo te chu an mutui hlom boka thom eng ma an hrelowa par chuma fapa chu chemnen ron tlan chuakin tunge aron tivin tuar maya ma se kongka a palian tak loading thro mai thlaengin achun phak chia si an ruang am le an pianzia lang thei vek si an mel muthei si lo ding thro mai mu chuan a han toile hret a saimoy chuan khonge sang chuma a han tinem tapa par chuma fapa chuan a local done atikur lok mai sang chuma chu local nain enge indu zanreya he in hi lal in ani ti in selovem ni eng titia khatia cheton lamai nge in ni a han ti he ho a sena chuan ithil ti hi tu ma hriat lovin athamral iring reng em ni ti in sang chuma chu a maya chuan a han beng pop maya par chuma fapa ron tlan phei chu lian puya chuan rang taka lo koi herin a kaisa atloin a thing nok mai chuti rol chuan a kiu chuan adara azuk rod zui rod poka lalnu le afanu po saimoy chuan alo por mola an aulo nan aka an no saklat poka lal in a ho zong song su an phuar feka sang chuma ero phuar lovin an dop ta a khonge pasal tha thangte ida tiri chuan a hun top ani ti hria in soi atum lo kher mai sena chuan anaulu chu khai chuakin ithil ti man iseng me kani thil ti sual ve lo te po an seng me kani isoi du lo ani chuan inaw chan hi chu isan laka chuan a thaviau zok nge yang a han ti zui sata rang chuma chuan soi tum lo kher mai nui sak chung chuan ka soi ai chuan ka thi zok mayang a han ti tham truak maya a that chu tile chemlek chu lian pui chuan arwal ngal sata ma se saimoy chuan lo dangin heti mai hian a the tur ani lo ama hian soilo ma sela midangin an soidon tho chu wang chuan ani hi chu sheom taka dam chung hun mana phu ani ama wang hian kan boy jing lutuk ta tuna tang chuan aril rusia aputna zong song te kha ama atlavek ro se ti in a indang anindang theita shama lian pui chu adinga par chuma fapa lam chu hoin nang isria em khoya nge inda isoilo chuan ipalu imuang so ichantur ani ang a han ti chuan a hlau kher mai aka an no sak veka wang chuan engma asoite heklo alu abung ngau maya chu vele aka an no na chu lak sakin khoya nge anda le a han tinem duai maya o ka hrialom ka hroyang cheu ati ta ka chuan aka chu rang takin an no sak le ngala ali chuan thoro le ti in an phi tholop maya a phi tuin a hne boka a thu sop nuai kha ni a ading hal sok mai saimoy chuan
ole kalro sena nang heta lo tamai se kan vakalange tiin anin zui chuak ngala sena poin ole vokal ro ule tiin anin thaliama khopon deuh ni si khochung deuh ni boxi a chuan lungpuk kongkhar thinglian pui puya siam le khu hi alo ni a arimpo alo seman hle mai athang huam maya an van nai chuan thopo andar le hak thina saimoi chuan thian pa han tia chang tu om mai lo lian pui chuan kapa han ti vele a chuta po chuan chang tu om chuang lo saimoi chuan kongkhari I hong phot te ang ti in an han beya ahar saphian mai chuta le lian pui thindim chuan apa chem nge mei chu la chuakin chu pu kongkhar chu a han sa tak maya asa piang mai chu a fit mok mai par chu ma pa chuan alo en tloka han tlan siat po atum chuang lo kongkhar anti siat chuan alo lang maya thuchia ni si lo ding sia si lo chep em mai hian alo oma alo mengru maya lian pui chuan chutianga apa mu chuan alung sia chu ain sum zongang lo atap chuak ta hom mai apa chu rem lo chuan awakwa thlop maya kapa min ngai dam ro o nang ma kaltir tur che kanilo sin mole hetiang hi ilo to don wang ani yang tuntum chu in siam ro po min ti lo kapa kathiam lo vekani ti ina ko vong phong maya anu dewa chuan pok pon la chuan an zon chuaka atak sa te chu alo dai diak to a ma se amar ro ala phuzeu lian pui chuan kapu anga milo zui mai ro ti in a han pu a ake alo tomrei to bok nen ake chu atang tro mai a khup chuan anung chu ado ul mai boka lal in anan thlen chuan khuapo awar chom chu ani maya lalina chuan anlo thapa kho enga anan mu phei chuan atak sa te chu thikharin alo bokhir un lom mai atak sa te chu pemlo lai zeu ni mai asente tut maya athen the phei chu akak diai loma athen chu thilzuma holna ti riat reng akodeu sur poka abante an vok na le an holna kakna satak mai chu mutura oma ataksa chuan aduk thluk lom boka so a engai lo ti riat takin pasatha tak le pian thiam tak ni thin kha anak ru te chu alang thiak mai boka kho enga anan mu chuan lian pui chu alung a oi theilo lolina chuan ate maya engponi se khwa wartil sela ro kan rel thadon nia anti taka chuan angoi taria upate po anron luta sap hluma alo luta piang mai chu anlo puar mi maya alo luta piang in lalin kota an kongkhar lo chu engeni ta anron tilut feka in chunga anron lu chuan soinon le ngai lovin an sethiam hal mai zel kongkabula an lalpa naw lalpar sumalu lolet rengpo chu an mu mai haulo upahote po an phorkim thap maya saimoi po arilru adam theilo bin thak hian voinia hian damin tu main chuak lawang hetiang ang thil thalo ti tura thurual pui thei upani zak mi lo le ni na du wanga sual zakje tlat to ni hi thil ti sual tu nen ang khat rengin ni chuwang chuan voinia semna po ang khatin in muang thil thalo ani sareng si in en liam mai ang hian keini chuan thil thalo ti tu te hi kan en liam ve theilo ti in thedon nia han tivin thaka upahopo an ngoi thap mai nakina chuan tlangau pa lokalin ani po aron tong chonok maya aron lu chia chu aron meng pharna sa hle mai thangtea chuata mu amu phei chuan a hlau thong hle maya saimoi chuan tlangau pa chu local te a han tia tlangau pa po khurder ter chuan saimoi chu apan pheya saimoi chuan mi pui han ko khom ro le arang lamin tu ma anram chuak tur ani lawang bolpu po arang lamin iron shoi ngal don nia hanti chuan rang tak mai chuan atlan chuak ngala tlangau pa po au lawa reilote a chuan tlangau pa le bolpu po anron in zirut ngala sena chuan bolpu chu arang thiang perin en kol ngal tur chuan a hantia
bolpu po in athi ang chuan en kol ngala lalfanu po e rong bol tura an tiangin rong bol tur chuan an phela ti chuan rong a bol tanta a nakina chuan rong te bol zawin tuk thuan te an ei ta hlom boka mipui po tuk thuan ei kham chuan lalin khota chuan an lo pung khom ta tuaw hlom mai saimoya leika puya avading suak an mu chuan an ringhal hloi maya tunge ani an the chiang kher mai pasal tha thangte thian pa khol kai pasal tha saimoya an khua po ron kal to a an tlangwal te ron that vak tu kha ni ti an the chiang kher mai an local chan po an thian pa pasal tha thangte awang ani ti chu tunan hai hau lo saimoya chuan akut zapin mipui chu ngoi tur chuan a hantia mipui an ngoi ta mo ti chuan ti hian thu a soita a voini hian lal in nei to lo ti ka soi ma sadua he khuwa ka omve chung chuan ke hi he kho op tu kani ti hi mipui ten in lo hredon nia he khuwa hi kan siam thavekang voinia tagin chuti ang tur chuan thil dik lo ti mangten an sim theinan he hi karo rel na ni thil dik lo ti tu te hi kan thla zalian tur ani lo khonuam ni indua man atang to in theilo ni hi ma se vo ini tang hian khomi pui zong songten bulkan tram tha ang chutiang tur chuan valu pa emo kamamo a mi pui jing atang khan tha in ti ber ron thlang sokla heta lo chhong ha ro se han ti chuan an ringhal mur mai nakin dewa chuan valu pa thankin set phanchang set mai hi lalina chuan aron lut chawa lalin aron lu chuan thilom zia chu soifia ngai lovin a rethiam hal vek mai saimoy chuan loko patin hei hi kan boruak ania heng hi athleng tur reng ani an chau su ani miawalom valupa chu tunge iming a hantia valupa chuan vomsa takani e alo ti chuan ole imirin zong le midik pani zuk thangla heta ro rel angai wangin in lo let thoi don nia a hanti chuan vomsa ta po chu manmo zet chuan a suak zui ve ngala naki na chuan tlangwal dang pahni nen lalina chuan an ron lut vele ta a an lalte chung thu chu an rel puita hetia saimoy thil ti hi senale lian pui chuan an hre thiam lo hle maya ma se upaber ania thatura an ngai mai ani eng ma phei chu an soilem lova saimoyan hetia ati chan chu akhuaten engtin nge an laltele upate hi an ngai ti asia du fang ania asia du chu are chiang ta hle boka thangte an man po kha an lalpa an lau sia wanga an dan ngam lo zia tele upate ne na tang rola an ti du da thei zia te engma soi theilova anom chu poyanti ema mi pui poin lalpa te thil ti chu an dem tak zetani ti an hriat nu chuan an chung chang chu an rel ta rup mai an thu amum theilo lian pui chuan ti hlum feka duwa tu man min dang thei chuang lawang ati bur mai si atopa chuan ti hian ro chu an rela thu an tli tuta top mai ani heng thil thalo le diklo taka lal na le thunei na mangkholowa midik te rabeta chumchia le theitele mei thai te musit tu chu kan pasal tha thangte po hian adu lo thil berani wangin lal chung kwale upate jong song ti hlum tur khothar den tur ti chu an real thutarup mai saimoy chuan thangte thazar noya a umlai khan apin na kha thangte khan alo hlia ne hle ani don hi sena chuan a thi pha hialani saimoy chuan vomsa ta chu nang kan ro rel te han puang zar la tlangwal ten lalin kota khan tilum pek ro se hetiang hi lu se khwa a thlen non to lo nan a han ti sawa vomsa ta po dikna du mi alo ni ve wang chuan phur deuh chuan a kalta a chumi pia thunei tu ang maya thu a han soivel tur te chu lalte tilum tur po apur em zok hial nge yang le upate ho nupui tele chung le khatte chuan ngai dam an din la sahle maya lian puya thendim la a in pet mai box si apa mel a mo piang chuan ama chuan asam lo sawani bomsa ta po leka puya chuan ading peu a maya an ro relte a soi zo chuan
upa chung le khata chu an tap ta hom maya chung trapri te chuan mak tak mai in lian pui thinlung chu ne tlat mai ti hian aron tong choka kapa khani se engtin nge atiang le lalpa le achung ko hi abul tum tu an ni a mol cheng khwa a che dan te kha angai tu choka ma se apa mel amu chuan a thin rim na in a ne le thina ma se ti hluma midang mi thaya siam kher chu apa du lo thil ani wang chawin upa ho chu ngaidam nilovin thina an pumpel sham ani lal chung poero a me pa in lalin kota chuan mi pui mu lai nge chuan an kap lum ta veka hetia mi pui mu a an tina chan po a thlen non tolo nan ti an ni upa ho po thina chu an pumpel shama ma se an chung tenen khwa umve tolo turin chu khwa chu pem san tura ti an ni thunga sai moya alo tong ok laklo sinen chuan khwa a chuan lalangin chu khwa chu a opria khon bolu papo mi pathum thanbelin upatan an vain mi paruk chu ada ta hloma karni setanam nu chuan thangte po ni khwa shelawa rengkha ni khwa aron shravetana bolpu po ha ngar khop mai ha view ma se ha soimhan anilovin achengar ngara karni ave meu chuan aha man po lomna achantir theita thangte aron har zok chuan katui hal aron tia lian puya chuan tuisu manmo takin alo pe fata akau mul boka tui chu in khol maya atui in zo chu a hoi kwala lian pui le sena le saimoya amu chuan anui saka aphun sepa a ching le tariai riaya zanria e madiu chuan thangte po aron harle a karila tram aron tilea chu vele cho ite anan siam saka cho a elona arei to bok ne mi pathum eitura an chum chu ama chuan a eizo tamaya chutia thangte ber a tha chuak le cho hial aron ele thei chu an lom hle maya a khwa mi te po an lom em vek mai ni ar tuite chu adong sa em maya khouthum khathur hian adonga kantula an omni tina thangte chu cho a e tlai tang chuan a chau dewe tilawa chuan har thapa ngai vele ta a ma se keya hankal theizia sang alani lo wang chuan adam chian ma chu hotum lo chuan chu khwa chuan adam chian ngak don ani sai moya po thok le khata lal an ni ta thut mai chu anui lam te aza a sena phei chuan heta lalanga chum zom mai tur chuan a han tile thina sai moya chu anui mai thina he khwa hi khothara chanin a khomhinga po an thlak hal feka thangte hriat rengdan le an boruak ton hriat rengdan afapa ming choin lian pui khwa tin an thlak boka anam chung chuan mei thai re theile tar chaklo ten nuam anti in an khwa chu khothar kayang main atua mai po chu an limsang vek mai thangte po enkolna adong thaboka lalina chuan saimoi te puitur chuan nula pani anom rota sena hian nuam hi anti thei em khopa alim pui hle thina ni lian pui khwa anom chung chuan mei thai in thalote thomin sakthat ngai an sathaboka zolbuk chenin an sathavek maya saimoi po rorel alo thiamin alo fingle mai ti an thethar on mai saimoi chuan hetia thom eng ma nelowa kanom top chuan kan kholam an lo hril hailu tuk nge ti in lam kaltirin upa vomsa ta hovin sam thang lama chuan chanchin hril thal tur chuan an kalta a chutia lam kalte an ti hnu chuan ngai gam tak chuan anam ta siya valupa vomsa ta kha saimoya hian upa a ada ani ti kha anan shele donia lian pui chu lian pui nul ho chuan mit mei an mu all lova ma se apa ang maya nulami sa lo teule ngai saklem lo hi ani a apa sena nen chuan an leng ven thin takna a an lena nulate hi an thian te zinga po hoilak tur khopa tlangwal mel tha kha ani tlat awangin
lian puya lian ve to na nula te chu van nei tariu hian an in ngai chok thin reng ani thlan ni don an om nu chuan thangte po alo chak ve le to hle maya ama angwak chu nilo ma sela minazong han thluk tur chi chu anilo hetia lian pui khuwa thangte a boipui an cham chung hian sam thang chuan boina neu an lo tok ve mek boka chu an boina chu lalpa tar to tak maya wanga lalni in chu na bo ruak vel chu ani thangte la chin hriat ani si lo nen lamtang in siamin chung kwa chu rukin an in ep thup maya pasal tha hola an lo bo dok mai si nen kho chung bo ruak chu apar hak lovani zan fe eng loma nula le tlangwal le ka puya zai vo thin te au hla po in mi anei thin kher mai an boina ti pun lun turin hriang hun kho bon chak le in sual thiam chuan thangte a chau chuan sam thang khuwa aron loi lut rup mai boka upa then khatin man ro alo man tum chuan an lo thlen tlai po chuan thlen in chu in upa ho chu a in hau veu ani ome mam pui poin an khobo ruak chu hram ti in lalthi sen kai ni po nuam atilawa hetianga ai chuan in than saka an chung kwa omte chu adu rum mai ma se thangte ber alaron ho thei si lo nen aril ru ha thei ema midang hriat lo chuan atap ru fo thin ma se lian pui khuwa tanga mi khwal local ten engkim an soita ka le an lo ho thei trep ti an soi wang chuan tlem chuan alim le ta dewa sam thang khuwa chuan thangte chu an man ti an lo hrelowa a chan chu sai moya chu tianga soilo tur le an ril ru na ta tur chu soilo tura ati wang chuan cham rei satlia ho trep to ti chau hril kha an reng ani lian pui khwa chu hun rei lo te chungin mel thar ril ru thar khothar lal thar puwa siam that alo ni tak nuwa chuan mol cheng khuwa ang maya khodom le kho in mangai kho in lungrol an lo ni ta a tun ma an ngai tu chuan eng tin nge kan lo theile an ti vong phong thin ani thlan ni thazen zone anom nu chuan an ni po hon an tum hnai ve ta a thangte po pa ngai ta khop mai anak ru te po ti sa in abo vele than to a thu ni silo ding ni silo rem lo lutuka a umre em awang khan a khub vel te chu ni tam liam to ma sela pa ngai tak chu alan theilo deuh ti lawa chuan an pa fa chuan anin bon le ta fo mai senale sai moya an to fu pal chang phei chuan trang omlo chuan an pali chuan enge min to fu ti wang rengot chuan anin bon le hrep thina mi te chuan he mi te nun hi chu o an ti le vong phong thina lalin te po mi an leng thangam ngai lo kha ani thina tuna chuan sena ti ngai thlaturin tlangwal nula rim tur hrelo tele tlerol se en rol ho chu an thu thup zela fiam thu a tholo le ram hoi chan chin te soi thina an hlim pui thei em thina ni ole tun tuma tan chuan khati song kha nile ta phot sela comment le like te kha milo pek sak thin don nia